Thirtute chibai vek ule vawiin hi ni 31 thla sawm sanghnih 22 thawh tan ni a ni a Zofate chhan chhuahna camping kha chhawng thumna hi chhunzawm leh a ni dawn a tunah hian zing lam chawhma lam dar 11 a ni a R_V ah rangva mual ah kan awm mek a hei hi gate gate pakhatna a ni. Tun tum hi an uluk khawp mai a naran hian a luh tlang mai mai theih dawn lo hemi gate pal tlang hnu pawh hian helai gate pal tlang hnu pawh hian saw lai sawn pakhat gate khauh tak mai pal tlang tur a awm a hei hi gate pahnihna a ni eh receptioni counter gate te pawh a ni ang chu helai hi. Helai hi gate pahnihna chu an ta a ni. Tichuan receptioni counter a nia helai hi inhmu em tichuan tunah hian dar 11 a nia mi eng emaw zat an lut thla tawh a ni tunah hian dar 11 a ni chung. Awle inziak lut fel tawh kha in check na lamah hian rawn phei zung zung ru le in bungrua te entir turin check turin rawn kal phei zung zung ru inziak fel tawh Hei hi inziak lut saw fel saw tawh gate kha aw. pahnihna gate pahnihna a ni saw saw tichuan hei hi Tin inziak lut reception fel tawh heta counter check a in nia tichuan kal helai tlang hi tawh uat lama kan dah checking thei te kha helamah tumah lo phei awi a ni lo aw. Bungrua te bedding te ah bag te leh mihring te helai hian uluk deuhin an lo check a mipa bik check na hmun a ni helai hi em ti hian an check uluk khawp mai a ah thil eng emaw pawh hian zeh ruk hi a rem dawn lo a ni. Chuvang chuan camping lut tur tan hian aw a ni maw a ni maw a ni chu a ni chuan hei an checking mek a. Ahh eng emaw ther hlo te te pawh zeh ruk a theih dawn lo ni uluk mang thlengin checking an nei mek a ni hei security lamin eh tichuan ah camping hi a fel fai dawn a ni hetiang an tih hianin tichuanin he lam hi hmeichhia. Hmeichhia an ni ta helai hmeichhe check na a ni ta ah tichuan ah hei hi hmeichhe check na room a ni he in hi he in hi hmeichhe check na room a nia tunah pawh hian hei ka pi hi an check dawn a ni aw. Helai hi hmeichhe check na security a nia tichuan helai hi mipa mipa an check na chuan saw saw gate pass aw lo pa helai hian pathum gate pathum paltlang tur a awm a ni a chhunga lut tur hian pandal riah buk pandal riah buk chhunga lut tur hian. Gate pathum pal tlang a ngai ni eng erawh gate pakhat pahnih pathum pali ang vel pal tlang a ngai ni a hau tak khawp mai a tha khawp mai chu chu ah kan lo ah thiltu te chibai vek ule vawiin hi ni 31 thla 10 ni 22 a ni tun tumah hian ah camping zofa te chhanchhuahna runpui camping chhawng thumna. Neih leh mek tum a nia turin rangva mualah kan awm a tun tumah tunah tak hian dar 11 a nia he camping organising committee chairman Pu Zuia biang biakna tawi kan rawn nei dawn a ni Pu Zui chibai le chibai le zawhna tlem azawng kan rawn zawh duh che a pakhatna chuan he camping hi a hma khan coupon te kha in han pe a mahse. Ahh kan lo hriat danin coupon khan awmzia nei mang loh ang te khan a lo awm leh in tih open leh se kha kha enge chhan? Nia hei chhan ber chu a tirah khan organising committee a chhawng hnihna kan han neih dawn khan kan han thlir a. A hma kan buai nuaih nuaih boruak a tih ziahawmna tur atan khan ticket siam ila, coupon siam ila, a nei chin chauh hi kan accommodation kan riahna hmun neih ang hian kalpui tum ang kan felfai zawk nan kan ti a. Chuan coupon kha sangkhat zathum kan han siam a, amaherawhchu khami ah khan A then coupon nen lo lut a, an chhuak leh a, khatiang vel a nei vang khan a tawpah khan sangkhat zathum pawh chu kan ni ta lo va. Chuan tun chumah hian kan han ti leh a, hei sangkhat zathum kan han ti a. Kan coupon a kha tun kar ninga niah khan pek chhuah ni se kan ti a. An han pe chhuak a. Chawhma dar sawm vel atangin chawhnu dar hnih dar thum velah khan a zo ta vek a. Chuan a hnuah khan hei coupon kan chang ve lo tih phone hi kan dawng ta zut zut mai a, a member ho te organizing committee member te khan. Tah chuan organizing committee kha kan han thu deuh chuk chuk a, hei engtin nge ni ang kan tia kem hi engtia ri nge kal tur pawh kan hre lo va, kan speaker lam te a team lam te pawhin an thlin lo thei a. Tih zel duh mah ila theih loh chin a awm thei a, chuvangin tuna hetia duh leh Pathian mamawh ngawih ngawih te hi chu indang ngawt lo ta ila tiin committee khan an rel thar leh a, chuvangin a duh apiang Pathian mamawh tute an nih phawt chuan ila lut leh zawk tawh mai ang u kan ti a. Sangkhat zathum coupon kan han tih a kha tunah hi chuan kan chhiat leh ta a ni. A chhan chu duh an tam a, coupon chang lo an tam em avang khan tin chu a kema hi engtia ri nge kan kal theih dawn kan hre bawk si lo va. Chuvangin mi tam tak Pathian mamawh leh ngaitu he kem lut ve hman lo an awm te kan hlau avangin a duh apiang a mamawh tu apiang te tan kawng i hawng leh zawk ang kan ti ta a ni. Awle a lawmawm e tichuanin hei a hma kha chuanin ah check gate security lam hi hetiang em em hianin ah a khauh loin kan hria a hei tuna lan danah chuan check gate ti tawh mai ang check gate hi pali ngawt pandal chhung lut tur hian riah buk pan tur hian check gate pali ngawt pal tlang a ngai niin Kan hria hei heti taka in tih ah khauhna chhan hi enge min han sawisak leh thei em? Nia hei hi hei a hma lamah te khan heti tak hian kan lo ti lo deuh a, a chhan chu ah tulah khan han ngai vak lo amaherawh chu an rawn lut a, a thenin ruihhlo te an lo pai lut a, thenin zu te an lo pai lut a. A check kha chu kan in check ve tho mai a hmun hnih khatah khan mahse kan lo ti hneh tawk lo a chuvangin a tun tumah hi chuan uluk takin ti ta ila reception lam pawhin anmahni lo finfiah vek sela tina gate hmasa bera lo lut tur pawh hi a duh apiang lo luh ngawt lovin lo thli thli thlaiin lo ti chiang sela helai hnawh tawt rup rup lo turin tin helai hmun hnih A lo awmah hian hei kan hmu a, an bedding te an bag te mipa lamin an check a, mipa ho a kha, hmeichhe lama kha hmeichhe ho in an lo check a, chutan luh lehna turah hian security an lo awm a, khang khan an lo en fiah leh ta a ni. Chu chu a chhung lam boruak kan felfai zawkna tura beiseina avangin tiang hian kan ti a ni. Awle. He a lawm awm e. Tichuan nichin khan i sawi deuh thuak tawh camping ka zawhna tur point pakhat la awm a kha eng chen nge chhawng eng zan nge tih theih la beisei tih chungchang kha i rawn sawi kai deuh thuak tawhin ka hria a. Khami piah lamah khan eng emaw a tawp nan ah la han sawi belh duh te i la nei em? Nia, hei camping hi organising committee hi chuan A tul ang chen chen mamawh tuan awm chhung chu kan nei dawn nia tih kha a tira kan rilru pawh a ni a, Christmas hawlh rawk te pawh ngai mai thei te kan ti a, amaherawh chu chutih lai chuan kan speaker leh an team te hi mihring ve bawk kan ni a, mahniah pawh khan speaker khan ka ke te i vung a, ka aw te pawh hi a chak lovin ka hria te kha ti lo va. Tin kan Deputy Speaker te pawh kha chutiang bawkin an hriselna te a lo tha lo lek lek bawk nen. Chuvangin a rei lam thuai hi sawi theih a ni ta lovin kan hria a, mihring ve bawk an ni a, a eng emaw harsatna. Dam mawh hritlanna tawk thei an lo ni a. Chuvangin a a rei lama hi Krismas hawlh rawk kan tihna pawh kha a ni lo thei ta bawk a ni. Chuvangin engmah hi kan sawi lawk thei lo a, kan speaker leh team te an chak lo va, an ti hrel sel nen a tlin lo hi chuan tawp mai thei bawk a ni. Awle Chu chu kan dinhmun chu a ni. Awle a lawmawm bengvar thlak hle mai a Organizing Committee lam beiseina te tih hlawhtlin a awm theih nan te pawh niang chu Zoram mipui te taima taka tawngtai turin ka insawm tel bawk a ni e Pu Zuia kan lawm e. Hei hi zan zing lam dar 11 leh minute 25 a nia an tam khawp mai. Tun tum chu tih dan an thlak darh deuh hlek a chuvang chuan kan lo hrethiam dawn nia hei hi Rangvamual camping na hmun kawt truck terminal kawt kha a ni. Aw a kha in lo hre dawn nia tunah hian chhun a la ni lo a chawhma lam a nia mahse mi tam tak an lo thleng thla tawh a ni tun hunah hian tih kha in lo hre dawn nia lut pandal chhung lut tur hian gate pali ngawt pal tlang ngai a ni kha kha in hre dawn nia.